zona pakhat na tan ti ngal mai la hei football la ma chuan in khel si lo ni hlo thlinga an ti thina ni khel lo hlo thlinga chuan ilar khop me Mizoram ang te po kan hre ta cha politics line ai ro i chuan kan da shelowa kan ma chhon don ani a eng ang cheng nge nang ma pressure om ang chi kha ria ta cha ko matin eng fanga congress le zpm tangkop ti teang party tangkop hi zom nge ni join nge ni khalai vela ama sabari so ya khanin congress le zpm official candidate ikha ka nilova independent candidate kaniya it's an independent kaniya congress kanilowa zpm kanilo dik kan switching masadwa chuan tak chuanin MNF te BJP te min vote hi vekani te chuan anni pani hian min thlop thunga min thlop na chan chu thilian tham tak tak omana kina kan na soenga citizenship amendment bill chungchang te India rama sakho zalen na rabe tum tu party kan ti mai BJP lo lian zel Mizoram atang kan dan theina turte ani bera ni MP candidate ta na kalo lu ve not chante khatiang kha ka soisel tung ti ka lawa atoi zong in soi taila Mizoram hi ka ve thina ke ma phak tok tok ka ve ani chu ke ma chuanin kan football kan boy pui po hi lo pakhat maum lo hun tha summa heka kan paisa kan seng na sa ke mani mai ro chu karil ro chu Mizoram ta na kan ti thei to kani katia chuan chuanin kan thrin lo fa hi tam ta kan boy puya khateng sum tha hun kha kan seng na sa ve thina ni chu tiang kan ti lai po chuanin na dang tam ta kan thul phat chung chuan karil ro hianin lungoi na thlat chu minang te tran puina Mizoram tan kan ti ani thina ni Mizoram ta na ke pen zel hi chu ka tumania amero chu political field has one lu hi chu ka tum ani ngai ran pa lem lo mani chu tinga te lo chuanin kan ban ne ya thrin te zara trin te thorim bra te kan senga kan football thil ti le thil danga te kan ti ve chun te minan lo ma lo tlin na te lo khanin kan party candidate lo ding ro tia som na hi chu ka dong thina ni MNF pon min soma congress pon min soma zpm te pon min soma amero chu kan la ding ri lo kan tia tu naya heti kan han ti chane hi chu chan lien tak pa ni pathum soi the jinga atoi te kan soinga citizenship amendment bill kan du lo kan vai kan du lawa khatia pass ani talawa lok sabha pass reject sabha an pass lo nuwa ko thane lom thu soi tong china kan nei thlap nuwa february ni som le pasaria amit shan not la kempura asama kan tin chuan citizenship amendment bill kan pass ang minti khum kha karelu hina ka thina rima min tham lo hian ka riani khami kan riat khan Mizoram MP chuan helam hian vote tu rani lo helam hi an on tu rani lo ti chu kan lo ka siam dai to mai ro chu kha wa MP dina han ti ngal tum na chu ka nei chuang la pasikal zela chuan ti kan huna kal zela to zong in party malten minon soma mai ro chu kan ti thluk to lo nuwa mi thadang an omang kan ti mangde mai chu vakir le ulak ronin thurwal ul local le ro ti chu ni la thu thana ni eng ma ka sei lawa local le ni khai hey Mizoram mena tu na kan ton me ki kan bo ro khati hi ni CAB ti kan ti tin BJP lian zel tu ri an lam tang ni lo hi kanin hlom khom ngai chu ta chuan atang kai yom theilom ni ti chuan i thei ani don chu i thei don ani chuanin political party kan ni na te kan da thanga kan party symbol te kan da thanga kan party ming te kan da thanga chimit tel lo chuan independent ending la kan thlopang chetin min so mani chung ko kanin rona rang kan rona kan u pakhat kan rona ni chuan khai i wang lai lom nang ma po i chap that lai ni Mizoram talin ti don chuan nakin hun fak lovin in pension hunemon khatenga in chol zet nuwa tilawin tu na hian Mizoram talin tia football at po chuwan chonin i pension ngam don lom ni min tia party mi po ni lawani chu kan ngai to Mizoram tan ti khatilai ri de thlut ani YouTube pangchi te TV te po ni sai ya wala chuanin CAB hi citizenship amendment bill hi alar ta enge i mu dan tak alo chen hian lo ti pol ti bo an ta ngai da nei ang lo wa khoya po eng ang cheng he thil hi i ve tin i awla chuanin i ka do te tang i ti ta ni entiunan MP te lo ni ta la MP ngoi an tiang ji om ve the ni tho ni
a soi lai chu ati amaro chu anuat an tling ta chenga lo ti lo ang ti te po kha om ve thea kha han engtin nge mala ki tum dan lai kha a tolam tang han chang tran tai la pathian le mi puite zara mp kaloni chon kangoi reng lo ang te hi chu a chiang sa tin parliament house adingam lo tu le tong lo tu re mp ni hi ka tum lo wa kan zuang lu ve ni chon ni china ka seito za kanin pe anga chu tiang chu ti thei don lo ni lang chon mp ni ka ta ram ji nei lo ram rong bol na kha thok don lo lang chuan chung ka no pang te en kol tu ka ne ya fanu no pang te pan hi kan ne ya an chun ko in ki mani ti ve chun te kan ei zon da lam le thil dang ne china pola kan in fan na te min lom ten lo ve a khatia adam pangai taka an nung chho ve zel the kan ne ma ro chu ko na lian zo Mizoram tan ti ama wang khan lo lut kan ni a chuan chon mp ni chuanin thu ta chu kan soyang chu thu soi le awak rangot khan ni lawa vai ho kan chu neng he kang ti lam khan ni lo atul chuan lulul chuwa be tu hu na chu kan be ang chu thil na apo ka lo ti fo dan thina ni zol do hu na chon zol kan do trian kan siam ang ke na kangai poi mo chu networking trian siam mer riat nei amai ro chu danangin Mizoram athil ti thei kan ti tam tak thian siam nan he ka du lawa tham na te in pe enge mo in ti quality ang chia thian siam a chakani ok an ti mi thren kha thi chu thil dik lo ma thian siam ne kha chu ka du lawa Mizoram min hule dan dik don lawa ne chu chon dik takin thian hi siam thei ne in ka ria chu ni a citizenship amendment bill chung chang chu lo kan ti hi ani chuan ke chuan in kapom lawa a chan chu BJP sarkar na thil kalpui du dana hianin kan bong sa yan khabdua bong talan khabdu to chuan kan university lian zonga Central University a vice chancellor ni tu chuan thiam na pi ba ka RSS paltlang ngai an ti to ni khang ho ve kan ain da duwa kan study curriculum kan sir lai bu po an je dang lam du to Indian history po ti dang lam du tu ni to chuan heti laya mi puinwei som borvel hi inga ama min ngai don lo ti chiang ni chuman chuanin kan ta na lo omani a dan hi kan en chuan lam om dan thang ani chun ti zong hin kan suinga hun rei lo te chunga Bangladesh atang pem lut Hindu te India khole tuini tir tup na hi ang ber katia achan chu adana kan Pakistan Afghanistan Bangladesh atang pem lut Muslim ni lo honi Christian Jain Buddhist Sikh Hindu ni a Christian Jain pem lut turan om manglong Hindu ho khani kulai Karimganj vela te enge mozan oma asaminan dulo chan chu tuna khona sama khon kumruk aire to Bangladesh atang pem lut Hindu enge mozat khon oma citizenship amendment bill kha pass e khang ho ka India khole tuen ni don chuan vote an nei don chu kan ram kan nam kan sa khwa ta na him lawani vai sing khat ron pem lut te se anin tha pung ne na lo om tur je chu kan sei du na ber chu hei hi BJP vote bank politics ania nakina chuan heng ho an lak lu te hi chu Hindu ho hi in thanalo mga tungen vote ang BJP an vote do na bangin an tlato lowa India ram ngayon an tling reng thei na tura an malak na pakhatania chumiyom zia chu BJP in India min op antum na ani tin thilo mai chu citizenship amendment bill chang ni lo hianin uniform civil code te kalpuyan tuma an manifesto asang kan ko sam kwale pare ta kan BJP en da dai to amai ro chu mi kalpui tur chuan lok sabha a majority nei ngai rajya sabha nei ngai state pui nan ma mo boka lok sabha chu kan in thlang do na country nga rajya sabha chu tu na tang kum thum vela hen majority en nei the to tur ngai ni MLA ho in MP than mi wangin state tamzo ka BJP in sarkar nan la sia chu a lo omani ala thlen lo wang hianin lo lo kan ngaya an che du dan le anom du dan ngai to hian tin an ideology anin ka na hi Hindu wani mi wangin in India rami Hindu rama siam tumna ani wangin ke hian ka tur kha lo mai thei na kuma hian amai ro chu thate kan nei zel don kan kal zel don chu ti huna chuanin kan tur thei ni chu tak chu ne kan din me chana chan lien tak pakhata po hian ke ma din na chu BJP lam changaban kan pharani chan kan fa te hian kan tu le fa te hian min de mang ti khlawani ating theng a ti zinga tu na po voice ni le purple inita amaro chu nu le pala ma hian ani hi chu ala tuai de ulo mo ti ang chi tong kam hi atamani hi enge I mu da ka ka nian chi lok te kum samli le pati kan to kum samli le pati na ka mang me ka
sang ka som sri le pasari ka pianga chu tiang chu khomel hun da chon prime minister te pon lo ni to tin chief minister te pon lo ni to India ram chunga ngi po tin chu mai chu ni lowin miso thalai te hian India ram ro rel na sam bera thu kan soi ve the chu ta chon zenein kan mang ve the ni ti lan ti ri ka du em em ani political platform agan ding ta chu ni king pui te han soi che de mo han be va ke mo hi a thra po ka ti lo kan thil fia du chaw ero chu tun tu mem pin than hi chu pol pa ni lian pu kan in thena zep thu cheng lo BJP lam tang le BJP lo lam tang khan ni maya BJP lam tang lo khan ni maya ke chu BJP lam tang lo tura pen chu kan ya chu mi BJP lam tang lo zela ban phar tur kan ni van doi thla takin kan una MNF te hi NDN when wangin BJP lam tang an ni ti na ni chu mi zia chu NDN ni miao chuan in BJP ne kan thok du lo po ni se a soi ran thei lo ani ka soi fia thiam dana chuan ko rana chuan Presbyterian lo ne taila atnoya K3P ko ran me chia bavalai te om thani ke chu K3P member chau kan ni Presbyterian chu kan ni lo tila anui sa thak don ni chu ting deu chun din hun hi ni kini MNF kan ni NDA kan ni lo BJP kan thok pui lo khat ti thelo NDN when omani chu wang tak chuan kan soi fia do lai chu MNF ami chatak Christian chatak tak kan ti sen zom pui kan unaw te kan mut pui nge te ko ran le khotla kan rong bol pui ten oma an sual ta ni mi lo Mizoram po sarkar na chata kan din don ing re hei chata kin nan thoka kan tho pui zelang amero chu MP thana na chon an zom pui fu lo wangin MNF candidate kan vote chuan NDA lama ban phar tur pakhat kan vote lin bel don ani kan MNF unaw te mi fel tak tak kan ni kan rong bol pui ten ni ko rana de khotla kan rong bol pui kan ti sen zom pui ina de po kan chobar pui ten ni kan thien ten ni feka an sual lowa Mizoram po sarkar na chata kan din don ni na reda tulangi kan tho pui zelang amero chu van duai thla tak chu tun trum ero chu nan zom pui fu lowa MNF candidate kan vote lin chuan central sarkar BJP lam tang NDA mi MP pakhat kan nei bel don ani chu tir ber ka seang khan pastor pakhat nen kan imbiak na ka seang khan NDA lam BJP lam ban phar tur MP kan nei hi ala uma wangin tun trum chu MNF zong point mi pui candidate ye loading shock independent candidate min vote turin ka ngen chewa kan candidate tak tak singa ka thaber hau lawang amero chu kan omna lampang hi a fu zo ka wangin tun thum chu lungruala min vote turin ka som chewa tin hei campaign te kan nei kan be chodon na taka in be chang te oma ke ma mi lo trander ve tu zong te mi lo thlop tu zong te mi dang tin a zong te mi ril rutin a zong te campaign lo turin tin do thu phua chop manga ti phei chu thil thalo takania pathian du lo zong ani wangin chu tiang ti lo tu chon kan ngen du chewa tin candidate dang te po an kalna an campaign na te du sakna ka hlana thil tam tak kan bal tlang do na kan kong hau tak takania taksa ru thil tam tak ti anga chu tinga an kalna chuanin tha taka an ti theinan du sakna ka hlana tompera chuan mizo mi puite vote in thlang don huna min lo reng ang chu tin ka ngen chu ni